tuna kan hmuh lai hi city picnic spot ania hei tuna hianin zopa lim lian mang kheng siam mek ania tuna en siam lai vel video hi kan en dawn ani tuna hianin city picnic spot ah hei thil thar CLMM ấy siam mek ania hei lai te ni ani dan to lo ni man se tha tur sin ma ne khuai bu khuai chawl lai ani hi lai pawh tuna kan hmuh ang hianin hei heta inchung slab nuai ah hian thingkung lem siam ania cement vekin en siam thiam khop mai ang khop mai hei tuna kan hmuh te siam po pei om lo viau ani hei a mawi dang dai khop mai hei rawng nen a kin ala chei le tur ani bawk a mawi khop mai ole hei tuna kan hmuh hi an milim siam thar ania zopa lem chuan tuna hianin hei a siam tupa an president zingami ania tuna kan hmuh hi fiteng zat nge a dingil ta se tuna mi hi a milem hi niang tuna hian a ding koya riat velia ding le chuan riat le chan ve aya klema sang sa chukan din lian tha khop mai hei siam thiam khop mai cái gắn muang hen hei he lai mi te hi eng ten nge mon siam ni khi in chung slap a thingkung ma mani pui thin khop mai thei zai dam de wang ai ki teng sian do zon